Voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu HT Lalthanzami Tawk rawh se ankanem ti hla sakha guitar Perhdan kan zir hawango hela hi D in kan langa sanga G niama A7 hi kan hmang telanga chuan minor a hian a intro khan B minor hi kan hmang zewango chuan a chorus vela khan G minor chuan D7 hi kan hmang tel bawk hete kan strumang down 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 up ti khan down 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 up ma se su ilung phang bi hian mi ring lo la ti khan ni mai khatia strum khan ni mai ala nei karam play mi lenga uluk davin lo ngai thale don ne